ole voina chuan zirlai som paruk na pheng phelep ti kha kan zir do na uluk takin in lo ngai thlon ni o khothat ni tak ania luai le anaw bia ki chu huana an kala pheng phelep tam deuh mai hi an lo thlok sup maya moi an ti em a ente ka u hei hi han ente ti in bia ki chuan a u chu a au chu la pheng phelep eng moi tak mai hi alo ni a thla chu a trial moi em maya thlai kung hrang chuan a fulor zela an tram na chuan a futa chat maya a tui ta treuh a ni danga an va en le a pheng phelep tui omna chuan pangang hring hi alo vak sepa an tram kau chu luai a chuan abala in chunga a keng luta anui na lo hmu chuan pangang kha pai vat ro alo tia luai chu pona ava chuaka na a pangang chu a thing thla a pakhat chu atla ve du lova hei chu ka neyang atiril ruwa akuta chuan ava tira anem thep maya antram avala trewa bom chunga ada tuna chuan I du tokin eiro le atia bieki chuan ka u kalo tel ve atia loya chuan kanin trom donia atia tuk tin an endun thina tuk khat an va en le chuan bom monga na alo eya aka chu tereu te ania ake po ate em mai boka ei a thei ve hle mai an tirual thota so a he boka a thau sot hle ani tuk danga an va en le chuan pangang thau tak kha alo te ta hle maya chemi lovin na oma a hring thin kha alo buang ta boka cho po a ei to lova athita ani hi an tia an ui hle mai an va en le chuan alo bu chi to a mak an ti hle maya ni kha chu le kha an zir lain luaya chuan biaki ente so atia an endun ta renga bu chi in hmuto ngayem o hei hetiang hi ani hi bu chi po hian pianzia chi sang anei ani bu chi atang chuan thil eng deuh ron vak chuak an hmu a chu chuan thla po aneya a thla chu aron ti para alo trial moi em maya a thla chu a zapa a thlok ta dai maya pheng phelep alo ni reng mai ole khati song kha kan zir lai chu ania tura chuan pheng phelep lo pian chuadan kan en zuayang uluk dawin lo enula pheng phelep chu alo tuya atui chu panganga alo changa bu chi ma alo chang le a chuan pheng phelepa alo chang le ta thin ani a hnoya thupoi mo te ti kha in lo hu vekem hami kha in la mai lo chiar ve donia tuna kan chiar chin nange o pheng phelep pangang khlok antram bu chi buang pai vat nem thep rual thot o hang te kha in lo chiar zu ve doni o ole khati zong kha voina kan zir lai chu ani e